Kara roads le apasal Linda roads te hi kumthum kalta khan arrange marriage in an inneya. Kara hi doctor ni in Brookford Hospital obstetric and gynecology an hetania. Linda hi roads group CEO ni bok. Arrange marriage manga in nei mai ne ma se in mangai dan chu anzir chove meka anin za ton thiamin andam dun em bok. Kara po chuan heipa ka tha hi a theina ringlo. Karle hi ipian chamania thilpek tur cheka nei ati sapa eng alo ti chuan alo la shil du lova. Linda ra chuan message dungin chon melu tukhya na meng phok ngala. Thil thleng oma ka kal nga langai ti le tho chu ruala. Kara in company ya thil thlengami ati chuan shemel deuh hian ati ringuta akal tangala ni. Linda ra liam vela chuan karai po chuan damdo in lama changin ko la tunga. Meichia nau pai mekin che chola to thu chu anrun thila. Damdo in lam chu apan ngal. Zai tur chuan in puwa cha ngala. Chu nu ming chu Kara Haynes ni in anau pai lai hi thali chawala ni. Reitak operation room anin zai nu chuan Karai chu chaw tak mai hianaron chuaka. Achia nu chuan irai buksia I chaw ngutanga ati sewa. Karai chuan phok deuh hian ingtinge karai ti hiata tina zot ngala. Ado kana report alo enruk thu chu lim deuh hiana shila. I pasala lim ngutang ini neina rei ve to sia. Achung changi sui hi kala shingai lo reng apa viawem tin azot zunga. Karai chuan arai thu hi Linda pian chama shila tumani. Azai zo chia chungte Karai din hun shil tu ra chua chuan Linda lek chu lo dingin ani la chu alo mang ang em le ngala. Karai mu chuan soitur po shelo. Karai chuan doktora ni na angin za tak hian an panni inan chae ati chuaka. Linda man mo taka chona chan kha henu Karai wang le khiani. Ma se Karai chuan chu tenga ngai to thlengam lo. She deuh hian apasal moi ni ati chuan a chanu jok chuan no changin. O ama hian alom zaidona mingsain tu chu alo tia. Karai chuan tu nu pui po ni se doktor kanina angin ka thei top ka choang atile. Ahnu lo ka chuan Linda chu Karai office a chuan run luta. Ka fani lo car accident a thleng thuta heta ka shwai mai ngai pha. Surgery ne ngayan ti khan achung ta signature kha ngai sia tin aron in soifia. Karai chuan company lam chui ching felta em tin alo zo thung. Linda chuan to chil chu harsa tin atim hlea. Puna kalongha kangche tin achuak ta zoka. Linda chuan Karai lo nga pa chuan mezial hi zuwa. Karai mu vela chuan apa ngalvat. Ziala zuk ngai shi lova. Thil thinga omami tin ngai to tak hian zota. Linda chuan project wangmule alo ti mai. An hanin khal chuaka Linda chuan a motor khala ril rupo pi theilo. Karain I chachia mo ati le chuan thin urchun hian a that thu chuan a changa. Ma se hnuwa in thiam lo le si in ngai dam te chu dil le ngal. Karai chuan engemaw thlengani chu ring hlela. A hnuwa Linda puk chuan o ara meichia kha ama chawa dam tuina kha angai tu lawang mo tina zota. Karai chuan I ngai tu ami nurse ten cha a chung te biak pon tum pokalom ngai tu su tin chatak chuan a chan saka. Ania chung te local lo ta se ati le chuan angai to dan chu a ring hlel to hle. A phone a message ron thleng te po chu Karai mu ve hlau mel takhian a off mak boka. Inan thlen chuan Linda chuan company kal chhuan lamin akal san le ngala. Karai rai no pumnuam lo alo luak por lai chuan a chanu Chloe chu ron kal hlul mai. Tunge khapa kha damdoina mi pasal khan ni lom ni. Ati chuan Karai chuan a pasal zo ka ni thu chu lo shil ve ta a. Makatingang mai. Linda chu damdoin lama chuan avalet le hi lo ni. Karai ei turun ken sak pa in. Eng tiklai chang khan nge thil thur lam te ve chak ta ka. I ei ngai si lova. Tin amut te chu fu sura. Karai chuan no tak mai hian. Keima du ne hleinem no te vek helom. Linda a chun che ni ati sapa. Kar khat nuwa chuan Linda pian cham chu lo thlenga. Karai chuan nau pai na report chu a en ringa.
hei hi Lindra pian chama thil pe ka tum chu ni ain ngai to mek lai chuan Chloe chu run kala a pasalin khanu karai anina shwai ho thu chu aron shil tamai ava ho thlen ve chuan anu le Lindra te chuan karai chun hlimpui hle ti chu mungal thei anu na lo ho ti mu ve la chuan in hmel sha tirna ani ngala ani hi karai nia Mr. Hesa fanuni hi chenuma sonan china a pasal nen ramtangan oma anin chen huin arun let le ni hi chuan ani hi karai nia Lindra nu pui ka shil chakha ni hi tin phur tak mai hian in hmel sha tira kara Heskania arun ti chuan karai chu bing mup mai an hming lamrik tan chu ainang chia chia ma se karai sia changin en chana he nu hi ke changin en chan thung anu chuan Lindran min shil tir po khan makati khopa karai ti hmingpu ne na inzomna nei turin alo piang shim te po ni mana pakhat ano panlai changa chan chapirania pakhat anu pu ni boka ati zela Lindra birpo chuan nuamati mel to lo karai chuan anaute ne na annun na chan saka wangte chuan lom thuashela karai chuan zaum tak mai hian doctor kania kati tura lom ale pe ka chuan film khur to don nia tin achu thaveya nuber chu ti tuile in no panlai chang tuin chen thei in ngai lo khania inin ngai zong e mokati chen hiala ma selin dara champa zok le khai lo duwa le khathon pek tur lin dara ni ti ni pe chena ni kha atia karai chuan chupan in chuan in tuang ta em arun ti chuak veya karai chuan lo changin luange ma se re fak lo fa kanin chen lea tlerol in ngai zong mai kha kan ni shima alo tia anu bok chuan kara hei no te nei mai dona nangpon nei tum ve tola tu kai ve tonia atilia karai le Lindra te hian an na an boi chin chuan lamin fanei hian tum ngai lova kum thum lai liam to po a la nei lo chu anu tan chuan tu o ana hle to mai karai chuan lo changin katlang lu tuk wang hian min lo sha thiam la loyar kania nu pain chen na hi ka khoi nual to a anin chen chan tlang puya chuan anu puy te fanei thelo wangin in chenan do pha hial china ob expert inia itan fa pai chu thil har sa ni lowang in la fel deuh hian ron tia karai chuan nawa pai thu han swe tum velai tak chuan Lindra chuan ron chong khalin fanei an la tum lo thu chu ron soya chu chuan karai chu ti tim zo vek karai le pek chuan no pangi ngai na thui soi chin kha kan no pan laya kanin khol te lempon inu pui min ni tir zia kema ne na fanei chibi du thui soi chin kha aron ti khera karai chuan nuamati to lo hle anu chuan karai chu atwatin angai to emema an kyang om tira note pian hu po en kol pui effect chu atu tho soi le zel Lindran chu tiang nge me ma chu lo ati po chuan anu chuan note lo piang tur chu atu ta na it em mai bok si kara iriru zawa apoi ti lawang chu ti ro tina rona karai tan nial moi ni silo apom ve maya kara in bual zo chu Lindra bula chuan a thutha a Lindra po chuan to takhian asam hu te chu ashu khul saka kanu thu soi te kha ngai pui mo fak tu su tikhan minnor reng lo zo kanga ati sapa karai chuan karai ne na anin lai china chu zo tange nge ani chuan damdoina khan ka shil thei ngil chia ka pian chamatan leo ramdanga chungina run thoka ma se che chwalna thengle ta sia tin a zona tak chu pum pela tuma ma se karai chuan ka zo nei chang lo ati ve ta kher chan chatak kanya ati ringuta karai chuan thalimi nawa pai mek chungin I pian chamlom pui tur cheina ron kala chan chatak ani chu ati sapa soi chhun zom du to lovin Lindra chuan ka thil pek tur chui na yem zanlai pel chep to nia ati chuan karai chu angoi renga anau pai thu shela tumpo chu achul le ri karai chuan an apartment changa inson chhuat chu ro thuta damdoin haya apartment dang kan nei thowa ka hotlai theisia a chhazok lo mo atia Lindra chuan anuama chowa ina hnu chiang chu ngai to ve box si nen remati theilo karai chuan mi sei si heta to don thowa ba ka enkol to tur kan da theya
kar to pa piangin kan to china nga atilea ma se Linda chuan a hnial tho tho tinge min nur reng har sa viau te su karai hian ton ta che tianwa me me ma kanu nen pon in rem mem hi ati che chuan karai na zok mai imita le kanu mita chuan karai chu thafam ki malom ati dul raya tingiani chui nei lo atile chuwa zona chuan hunkal to chu ngai to chhuwa tira karai ramdanga kal tur chu dan lo tumin chap chau han kal lo tur chuan nge na karai hi ahmangai masaberani man lai huda ngai to chhuwa chuan amu chu ati cheveka room chu chhuwa san tangal karai shom ti chuan in bun ruanan Chloe chu phone ve boka Chloe na chuan vakalin thilom dan te chu shil 5 veka Chloe chuan Linda na nei chan chu adi hluin in hmingain an wangani theimaya ngem anei thei si lova a thak tuwa amang chen ni lo mo khanu nau te kha ama fa te hi ni theimaya ngem tin azel din pui faka karai chuan thaliliam ta khan raya chu ti lai te chuan Linda nu hi dam lova dam doina awm pui char char thina lom afa chu ni theilowang atia annu pa in kar hlatial tial chu siam thatdan tur a si lo an lo lein tu ton ring ani chuan ngoi ringin ka kyang mayang ati sapa Chloe chuan ka thlop zelang che tin alo thamon ve mel mel atu ka chuan Chloe na changin dam do in chotlang hala Linda chuan a kol tut tut mai alak mai dulo wang chuan narsian ipasal bokelo a hmangai hle mai che aron kol char char che nia aron ti su suwa Chloe na ron kol tia shat ve chuan karai phone chu a off sak mak mai ni zana zan khoi ni chapa voi khat po run pyak che tum lo kha ati tan ta na zana na bang ho tur chu Linda hian lo ngak ringa Linda chuan dam thlep mai hian nileng in karon kol chia tingei lak lova aron ti ngala karai chuan surgery nei ni len thu chuan chuan lama siam ringot ni zan khan khoya ngei kala ati le chuan damdoina emergency om thuta kriak ngala atile Linda chu atho huai mai nui sekhian anui na changa anin pakhata an thuam hnu te swan lu fek to thu chu shilin ngai damadil zuya karai chu lomve mante lul nen kar kong khar chu han hunga karai chu sitma chon lo chureng mai class reunion an nei do na wangin Linda hian karai hi lo shoi ve hi lo ni karai chuan sit nung zo ka chu tur chona shila ma se karai chuan motor ka roya ahnunga ka chu theilo tuna chang chuan hnungai chu china ngai to ang atikhera za she si lo karain ina changan in suan chwa don thua soi chuan Linda chuan karai an ruala ron in suan lu ve tur thu chu soi tamai karai chuan anau pai chuan lam le in damdoina in check up all samjok tur thu te chu soi le zela karai chuan soi tur po shelo jok anuina changa in suan chwa tu chan chu ama wang nilovin karai wang jok le kaloni chu are ru na lutuk Linda la chuan karai hi rai poksia damdoin haya umata na chani baka doctorinia kan kyanga hi himjok reng reng ati le chuan karai chuan ngai thei da bik lo ama enkol tu kania mi ati changta faka chu chuan Linda rangeng chu achun tatlat ni zana damdoin ka koli ni omlo kara ito chui chan ka ngai pui mo lo ma se karai nen kanin kara engemo omai ring helani chuan kan chen ho hi chaper sok lawami min hureng theyanga atia karai chuan thil soi chu oi theilo zok chuta chapa karai chuan Dr. Rod Linda hun khir tak siam sakte su thilati saktam to em che hi arun ti le zeu karai chuan ami zia vel chu aman chiang to hle karai chuan no takhian Linda chu mela kal to ang kan classmate ten min long hak rei to lutuk atile Linda chuan karai lu na tur chuan kong khar hnung lam chu a hon saka ril runa rutak mai chuan a chulut ve ta nge nge kalkonga te chuan karai chuan Linda kalang thaim te ti hiam hiama Linda la chuan alom zual sotte moti mai turani anni pahni in bevel chu karai chuan hnung lama chang chuan ngoi ring hana lo ngai tha a ahunan thlen chuan karai chuan Chloe ni na chungin ko la dong thuta emergency ko la nga in damdoin lampan ngal chu tumba Linda chuan ka thang che ti ma se ti poi chu she si
karai chuan rem cha nga lain Linda chu ran kai ku a lut man mo tur chuan ron tur ve chen karai chun lu san ta nga la karai in Chloe va kol le chuan thilpoi mo reng reng hi lo ni lo Linda ne nan chan chin ron zo tu lek hi lo ni Chloe ne nan in biak zo hnu chuan na lut ve le a Linda classmate chen khat te chuan karai le Linda te chu anin ne yemon lo ti hi lo ni Linda na nupui minga suin karai ti ve tho kha ni sia a classmate lui te tan chuan a first love karai nei ti chu thil oi tak tur ani karai le Linda te in mezia te an soi lai chuan ngoi ring hian lo dingin a phone chu thlo pala pakhat chuan ron char sak pa hian khoi class mi ngei ni atia karai chuan in classmate kan ni lova alo ti chuan pakhat chuan class reunion kan nei do na kan book khat vek sia mun tangai kal mai anga yang alo te chuan Linda nupi ani thu chu soi ve ta a mak an ti mele ma wang chuan kara roach kani sir changena in chan atilea Linda nupi ani ti an sia chuan anin thlashung lutuk karai chuan hladeu hleka hian thuin Linda chu a thlir renga karai nena in hnai se zeta anhan in shil ru te chu naru tak hian a thlir reng an chan hola chuan an ni pahni in chan chat zia te chu an soi hlua renga mi pakhat hian karai chu ron panin Linda nupui moi ni tin ron thu thavea ani hi Leo Grant Linda champa chena ni karai po chuan chupa chu tunge ni ti chu shinghala Leo chuan Linda te en pa chuan mi pa le me chia hi chanan ni tak tak thei ringem tia azo thut chuan karai chuan chang lovin Linda lam chu va panda ani chu alo rui to hle azu in tur chu da sakin in to lo tur chuan ati ngala Linda champa chuan lo ngai theilo hle in karai chu Linda ron lem tu satli a chuan ngai ngala kalson vat tur chuan lo ti zek Linda chuan anupi ani thu chu soita a chupa chuan inupui mo ani karai ve hi ati deuh hu mai an ngaya chuan chian ni si chian aya thuk si yang chuan an hmu vek Linda chuan in soifia chul chantilovin anupui ne na ho chu arut zuya karai chuan run zui chwa ve ngal tumin Linda ko chu in lata tu tak mai hian ron kenga karai chuan kalau kengang tia ban mai atuma ma se karai chuan Dr. Rhodes in khata kan cheng ta nga kan horwal don tho buka kalau keng mayang atile deu ta kher an chanti ho chu an ming phok to hlum hle karai chuan Dr. Rhodes tia akau kher chu ngai theilo a doctor ani ti midang hian sia sela adu ti chu shelutuk baka Mrs. Rhodes ati du lo chan chu Linda Rhodes nupi ani ti ti chiang tu ni tata an chwa pa chuan Linda chu kal hlei theilo karai la chuan alo vun pui ve sek buka motor chabi phur tur te chuan Linda ke kor ip te chu zen mai han tum le a karai chuan Miss Hayes mi pa ip te zen chu amoi lo deu lo mo tin lo danga Linda den hian kum sum hi chuang kan in chetwa mi tu pon chan chatak kan ni te chu an chia lom Dr. Rhodes kanin karate num songai lo ngai chu amak hle mai tien alo belet vele karai chuan in lo ni chin po ni mana ma se tuna chuan nupui pasal nei ve ve toin ni hi hladeu ro ati faka rirte mel taka chwa chak tak hian mi pa le mei chia chan ani theilawanga ngai chi ni mo atilea chan chuan ni theialom ma se mi pa le mei chia chu kan danglama mi pa represent ti vel chu thil chur ani lo atia karai chuan athuo o tir tum ran hian zai ka ngai khan mi pa doctor ka du lo thu ka soya doctor ra mi pa le me chianom sang lo ti in min chang ni kha ati le chuan doctor le dam lo in kara chuan sang lo ve ma se nang le Linda te chu doctor le dam lo puin ni hleinem ati le ta ka chuan chan let ngai na she ta pik lo Linda la chuan cha bi ron phurpa hian karai chu raya ariru nawani hi tin a thlawang ron hau sak sham karai na ve chuan chan chau chuin ni em tina zota a muang ban chat hian o ati chuak chok inan thlen chuan Linda chu khuma anda a mengmang lo hian kara aron tia karai jok chuan aku chu lo wan fatin ngai to mel deuh hian chul vela karai mit chu kham to tak set karai jok chuan hey kara doctor ni lom ni
arui dam doi tur va siam sakro kalom puyang tiyin lindera korte chu phel sakatum hala karai chuan hein nei tunu hi tunge ni thengil ta em ni alo tia chutianga in hnial hun pon ya mi lindaran chioma tor me khi ini ne na rei to nen enkol dan tur ka zir tir sok don che mi atilet le er mai karai tho chia chuan lindara chuan karai ming chulam le in a put chule a karai chu a in ti thei hle ma se ani na taka chuan anupui karai ming jok chulama karai chuan ange ve ema wang chuan zam ho lovin miss hayes ka pasal shai tum ro ro chuan a thom hnu khai lo thlak sak ngal don nia zanin chu a navy blue hak zan ania I in dan hiam thei boka I lo ti chuan a lom khopang chuan lindara nupui tik tak kalani veya tunai thil ti hi manlai chu ni se mi chung ko ti ke dar tun ti yang che ati fak faka karai chu kal taw sok sok mai atu ka chuan lindara chu tho ma zo ka karai chuan run kolin no tak mai hian zan lama karai in hau shep pang chuan run vuya lindara chuan ingai koi mai mai aniang karai chu tiang mi chu ni lo alo tia inupui kha na thunun hnelu tuk to che ni kha ati le po chuan anupui chu la chan ve sham shama karai chuan chap deuh chiao hian chiante a ya kupui ta thang shin mi lo ni mo ati chiawa lindaran han thlem chuan tuk chuan ei chua puya chuan alo som zui zat hnial ei lo hian chua pui chu tum ta ngala anin biak zo a karai run har mu chuan company lama changa kolani ti in to chu sui ngal zat I harna rei tu em tia zo chuin karai ni na anin biak na kha sha chu hlau hle ako te chu in bel sok sokin official turang chona in soya karai bianga chon chuk chawin a chuak ta ngal karai chuan lindara le karai te in biak na kha a shefeka lindara dot choite chuan atina em ani ma se ti ngai na om chi lo anu pa in kar chu a hmulai ringin a khizau tial tiala siam chadan tura sha si lo Chloe chuan run kolin thil thleng te chu han chila Chloe thin chu urlu tuk chen mai tur chuan a ron ta a kumtam tak chungan in chetu a in len sherei si lo chen mai ro ati chuan karai chuan panei lova a fa pai run piang tur chu angai ngam pik si lo tunari chuan no te pai ti po lindara chu a shil ngam thlot lovani karai hikal bo se engkima traffic theyangim le a enga po chu ni se naute pai mek tan hian a tor ri phot chu ngai ani Chloe chuan lindara chu chance fai khat chia pelela karai ye thlangani chuan naute ti turin ka kalpuyang che atita a chuna na tholai chuan lindara chona ron bia zinga nakal tura a thla lo wang chuan ngai damte run tila ain thiam lo wang chuan na ban vela arun lam ho tur chu soibok karai chuan a ban tlai don thu lo shila ma se lindara chuan kalung hak mayang che atile zel tlaya chuan lindara chuan lo ngak ngeya pangpar moi tak mai hi ron kengbok karai chu hlimlu tuk lindara chuan thalak sakin a kauna chuan a pos ngala Chloe chuan a thil pos chu lo murang lutuk karai chu ron biain lindara chuan midang fa dai chu a in kol du bik lovang tin aron hlim khop maya karai po chu hlimlu tuk lelama karai chuan lindara po salo mu ve chuan lindara ri rulak pen dan turingut chu alo ngai to le ngala an high school kallaya an form lindara da chatring chu phorin ta chuan re theilo lian tak mai hi kaya mana high school an kallai hian karai chu period thut maya lindara chuan a jacket chu hlip sok sokin karai shen tur chuan a peya man mo ta ka tlan chuak ngalin tuilum le pe chi arun le sak boka lindara tinu panron ho chuan karai chuan in la fel deuh hian zantia lo bo sai sak fel diama anu pui zo kang mai chuan lindara kot lak sakin akai ko a karai chuan a che dan chu a en reng zanjian kil ho chuan lindara chuan anu pui tan kai konga khe saka karai jok chuan ranglu tu khian a lo lak sak ngal karai chuan nau pai tan luisa e chalo ti in ala leta apai mak lindara chu angoi reng mai karai tan kai kwang danga khe lai chuan karai chuan su phian lowin leiluya lindara chuan ngai to set hian enin a chem sak ngala anu pe lungoi lo ti chu shereng
kangdam doila tura thotum chuan karai chuan min chem sakana vak to lo tin akor thlak tur chuan a thota a zanra e khama chuan thuthenga hian karai lu chu a hme saka karai chuan zin thovena hanrota ka project khoilai hi ka zofel huna kan ti don nia tinalo changa zini du lo fange karai kal sani du lo zok ti da zot tangat lindra chuan lo phate chiam lo adi hlui ne na khai khin chuan apoi mo lo zok hle ti chu she thiam in hmangai sa in nei po ani lo renga kanin karati chian ni hi hanti ve ma se lindra chuan anga thlachadu si lo lindaran karai angai poi mo em chan chu ano pan lai hian anu te nen thlan hian tlowa chuta chuan bo palin rei tak chung chuan hmulowa chuta chuan karai hian alo pui hi lo ni karai wang ni lo se tlanga khan ka thi nge yang naute nei fel huna kan jin kwal don nia tien anu pui chu ti lung oi sham chu tuma voina i thalak ka post kha min kanu pui ni tian shefe kalum ati po chuan karai chu hlim lo engtin nge pasal nei to raibok chu ka du pi ka nga ati le chuan karai chu nui ve thei sham apasal chuan ler san lo ti pum atum lai tak chuan karai chu linter school jacket ha hian ron chuaka karai chuan mi kor atu tu alo ha vengo chu ngai thei der lo ma selin tra chuan thinrim lo sham tur chuan alo signal ve boxi karai chuan omsenei tak hian kala shereng kapiria ta chuan linter hian uniform hi min ho tira hei re thelo pola omreng hi atia mandeu khan he jacket ngei hi karai hian re thelo kai wang hian paisa kalo tum to a linter chuan pai alo phal lo basketball a khelaya ati kainia suin da chata du thu chu ron soya karai chuan mi seize wangzo ka da chatdui ni tiro ati sap chuan ati boy feu che chuan kan pai mai don nia a hanti chavele hnu a lindera omlo fela chuan karai chuan ka ai o tu mai mai ni hi kata kala le don atita a karai chuan an apartment te chu lindera ne na anin nei huna anta turani thu te chu soin ata fe kang chuan a soya zaeng ma nei lo atu ka chuan a rai no wangin lu te chu a hai chiai renga chloe hne na chuan kar khat chol lak mai adu thu chu a shilta a lindera le karai te chu anin tu tak tak ani chuan ti thei anei don chuang lova anin kara engma omlo tak set ani chuan chu chu rina du zok lindera po chu meeting an neina chuan aril ru pe thei reng reng lo zanlama anu pui mut thil hlanin karai chu an khuma ron chuang kain lindera chu aron lem kola karai ei tura khan muthil na dam toy lo pul sakhe lo ni karai chuan min du ni tiro uniform poila da cha a kaming ang karai ei nei boka tin a fopa a hmeini po puyati reng reng lo zanlam thil thleng wang chuan aumanuam theilowa anu pui chu kolin zindun hala du thu chu awa soita ni inava ho chuan karai chuan ei tura lo siam meka nunglama chang chuan ko in zanlam thil thleng kha thleng lo se ti tak zet karai po chu ron ho che in hlimlu tuk hian lindera nektai le sakte chu aron phora lindera omnuam lo chuan kolman luka ngai thu suin akal san ngala atuka annu pa chawa chhuan tum chuan karai chuan an kalna tur chu zota ni revak lo an chwa tun tur thua soi chuan karai chuan pangchang takhian karai boxia engtine molo om paltaila tin anau pailai chu lindera wai pe nan chuan man tum le lindera chuan angai theivak lo kanui na lo om puima yang che tin akal san lui ve ta a tlaya chuan an hotel thlenna hmun tur chu thlengin room an book fel ma chuan karai churun thleng ve hlola alo zui ru reng hi lo ni zakmap lo hian room pathum puk tur chuan ron ti ngala lindera le karai om shantir phet chu tumani umang lo viau ma se lindera chuan a thu chu a hnial ngam si lo ani lo chuan zanlaman hun man te a soi chuak mayang te hlawa atopa chuan anu pui jok chu room hla zo ka dain karai nen chuan room si che ta chuan an omta karai ri runalu tuk chuan abyak thei om chun kowi chu vakolin miron shwai mai thengem avatia lindra chen mai chu ati tlungal bok
Kowi chuan ngai to ema wang chuan a u nau pa kai thovin karai lam tur chuan an chuak dun tangala a u nau pa hian karai hi aduruk na hi are ve to ni Linda rapo karai che dan phung makso du tuk chuan a thina te ur to hlea a han hau do na karai chuan kamizana annu pakhumalon kai zan kha video hian a lo cover ring he lo ni karai chuan minlam hangai renga ti pa chuan a ngonga chuna fopa a hmangai masaber ma chuan a nep zo thelo mei do na in chia in a chwa santani in thiam lo se thian karai chu wa hmuwa karai chuan a top nan ka zot liang che ka kyanga omila du ve em ka ngai to fel to karai tha thelo ni chuan ka thang che atia lindra chuan inga yang kha ni lo ti ba ki na chang lo ka she thiame ti dul ra in kong khar chu a khar nan ta karain ka kyanga omila du ve em tia zo khan chan harati em ema a ngonga laf pai tum te chu a mu chang em bok nen chen chu tum le zwal karai chuan run biain in hu tu thu chu ron cheya avakal chuan karai chuan lindra chen tur chuan lo tin puisa ingzat nge du te chu azota lindra hian min hmangaya kein ka hmangai boka kapula lo chuan a hlim chuang lo atia karai chuan chen don tho tho po ni se luyar ve meu sin mi nu pa in karati sedu chu rap thla ka ti hle karai la chuan in koptur chuan mi pahni in tu to nanga ya lindar hian min tu lo se chu tiang kan soitun hi ngai nang Dr. Rhodes inga yang min ini nei na hiang het chan lo ka kal san wang chu wa nei che ni hi ati fak faka athu suya chuan do to min ring lo lindar hian du lo ni se tiang hian ho lo tur a hliam thip to sa nen karai chuan chia phul belle ngai to te kan hmingei nanga I hminga lam chang hian nangma ko tak reng chem nge ke ma min ko zok atile chia chu a in sum zo ta biak lo a maya chuan a beng khwaya lindaran min chen sei ti mo ama nge in run soi ro se tin kalsan chu tuma ma se karai chu pumrun na thutin atlua a thei tu in kha naute hwa chi lo ni lindra po chu run thleng ve che in a chungai ngei ti tin anu pui zok chu run nam sun ngal dora ati hlui zok chu pomin damdoin lam chu apan pui tangal idi hlui chu apoi mo hle mai karai chu damdoin lam chuan run biain karai zai turati chu ani zuile in zaina ruma pan ton chuan lindra chu riru ha melu tukpuk hian lo ding le a karai chuan chan him turin kalokal tina tur ni lovin ati sapa lindra in soifia tumlai tak chuan doctor chuan apasali ni tiro tin ahming saina tur chu ron peya ahma po khan tiang che hena pasalangin na to ni kha linder atira chang khan in koprem tur kan ni lawan yang re takan zai hnu chuan naute le nu chu chan chhu ani le ta ading re bok nen karai lu chu a hai chap mai arai no ve bok nen ataksa chuan a zo meu lo lindra chuan run zuin biak thate chu a han tum le karai chuan mel po hi a mel pe meu lo karai nu chuan lum thu sei tur chuan ron pan ve poka lindra chua vela chuan Dr. Rhodes lindra hi kan karai ipe mai theyangem a thak mai thei ma se karai hi kan fanu nei chunania ichena ni chuan idu tu ka peyang che tin athil dela chuan zana nei lo nu fa chu an ni nge ye karai chuan lindra na du te ni lo chuan khoyama ka kal lowang alo ti veya karai nen lowin nei po ni se midang san lowang ti chiang mo ati le chuan mi sei se chuan lindra tan hian karai hi a hmangai satliani hleinem a chan him tu nia sin alo ti vele a soidana chang chuan lindra le karai te chu in koprem tura duan sa an lo ni reng ani karai po ron harve to in lindra hne na chuan kema che min hmangai tur thui sui kha tinge midang lo nei si karai chui chen le thelom mi pathum chu kan tam ma ma ni kanau te ka chha chep na chan po kare ru ha wang hi niang atia lindra chuan kan pathum hian a hmang khan kanom ho le the reng alom
ati po chuan karai chuan in chentir ngei chu tumbur chutia anin kwalai chu karai chuan alo thir renga lindara na va hmu chuan vapanin dutak ilo omna re toim ti pa chuan a kutvan sak chu tuma karai chuan lason fatin a phone man chu diela a phone a thi wangin tloi va piak chu tumani Chloe te u nau run lam tum chu an run thleng fel vek to hi lo ni karai na omna shil chuan an run pan vata karai in Chloe hmu vela chuan alo kwa thlop mai karai an thla ho zo chuan Chloe chu akal le maya ma se Kevin chuan karai angai to ema wangin akal ve du lo kongpuya chang chuan karai te in chu a thlir renga karai chuan thil thlengte a han ngai to leta ama aya karai thlan jok zel dante karai na ko alo ko let ve te chuan adin hmuna sha chian tir zwala in nei na ven himatum ve mem hi tina tu mai chawani khwa var thleng chuan Kevin chu kongsi ra chuan alo la thurenga akal son e lo karai po thuthenga chuan a thutlai var chaka a zel dan tur chu angai to na sa hle Chloe chuan run piain lindara run hole holo chu avazota chuti lai tak chuan lindara chu aron ho ve chia lindara chuan in chanang aron tia karain yallova alo pom ngal mai awang chuan a chan min zo don lawami doktorin karai ril ru shum taka omreng chuan naute na tur pha theya tia baka ani chuan kanuna chan him to ti chuan lampuk chu mangle karai chuan angai thlakham tak set to ni lindara chuan kanei chan che chu karai ne na kanin chen thut wangani ti chu kapuma khati hun lai khan ka company chang fe chawa kai nei na boi ti mi ten an sha chuan company na tur pha do na atia karai chuan min neya ka hlim na min ti chat chaka alo ti let veya ma se hun akala kanin du ve tak tak ani kha atia ihmanga ima saber kha run lang lo se chu ti ro ma se karai chu na chang chape to lo arang theyang pera in chena lekha ti fel chu duani lindara chuan an apartment pe ka tum chuan ayangama alak sak du lo ama motok chu athok chuak ve mayang engbuana potok la miron bedon nia ati le chuan karai chuan ate thei to lo in chen hnuwa chuan engin kung kaina ma nei lova mule to ngai lo chu du ber chantal nia du thua soi le chuan karai nui chu za jok engang chan mo mi seisin nena inin chanang hian mo ati chuan lindara chu angoi mak mai mi pahni in kara lo tla jep ve du mi kani lo tin a chuak ta a pona chuan Chloe le Kevin te chuan an lo hmuak renga Kevin chuan lindara ron chuak a hmu vela chuan karai chu ko a lindara thik tir chu chak lutuk karai chuan anaute chu ti tlak ngal chu tumta a pa nei mumal lofa lo piang chuak tur chuan angai ngam ngang lovani Kevin chuan tita lola ke man ken kol mayang alo ti chuan karai chuan asoi mai mayanga ngain naute chu atitla lui ta thova Kevin thu tak zia sia se chu aril ru thlak le ni mai tur naw titla zo chaw ta ka chuak chu lindara hian ron pana karayal cha sound na lekha apai to chu lindara hian alo hmu hi lo ni nawi payami tinge ingmai soilo tina ron chota apian chama shila tumkha anaw pai thu ni tia soi chuan pa ka ni don mo tina hlim man lutuk ma se ati tlak thu chu shila a han thin urdon viawa karai chuan naute tan hian karai ka san phal do na mi tina zota chan mai harsa ti hle fasha ta kapianga apa ka san mai tur ron pian chwai chuan piang lo sela ti chuan karai pun lindra ni na inzom na reng nei lo jok do na ni Kevin chuan run lamin karai chu angai to e mema lindra mu phei chuan nek shap mai chu nap mai ma se thil ti chingut ni silo karai chu Chloe te na chuan lut ve roin an ni chuan an tuat e mema Kevin la hian angai to thei si an niang mi felu tu ka tong hi alum ngoi mai ani lindra vo hopo karai chuan alo jem chunga in chen nan ti fel to le to lo ringot chu alo ngai to
Lindaran karai na follow pai reng thu le ati tlak thu te ngui taka han soi ve chuan karai chu lo lom na samai si lom hel te chu duwa ma se chu chuan Lindarang yeng chu chunin avin ta shep mai ma se karai re ru na mel mo chuan ngai damatil zui le ngala Chloe hian na chan nu le aunau pa hi in koprem mai se ti chu atu tu sam perania Gavin po afuina sa chin hle karai po chuan Gavin fel sia le angai sak zia chu muthiama Gavin hian karai in tuvilet ve kherlo ma se a the to pa en kul chu atum tho tho bok karai chuan in chena lekha sain hun turlin darawa zo chuan inen kol dam phot tur chuan alo tia a man mo lo hle supplement ei turnak tu ka karon thon tir don nia ati le chuan karai chuan chul lo tilutuk ma se tu ka chuan lindra chuan ron thon lui ta thova ranglutuk chuan an pai chuak le ngal Gavin a ngai dan taka phei chuan karai ngai to tak tak wang nilovin ming chhata hlo wang mai maya angai het bur lelama Lindra chuan a thian pa mangin Chloe social media check tir renga karai tin hun siat nan anupui hi thla tak tak phal si lovin karai a thlang jok tho bok si a thiam pa chuan makati jok karai chuan amumanga anaute ne na hlim taka anlawin fiam lai chu manga Lindra nen an chung kwa te chuan tu man ngai pek lo ma se karai run langin anaute chu bo ngala chiai tak chuan a zong roi mai Lindra hian twal that tui ni kha alo ti poka amanga chang chuan han har chuaka Gavin chuan ngai to emin alo chut chil reng anauti om to lo chu apom thiam thelo Gavin chuan a chavek ke tin an hnem mol mola kar khataliam le chuan dam ve deu tuin na zum ve le theitua Lindra le karai te chuan in check up turin karai kher hi arun pana karai in za pa lo taka in chenna ti fel vatura ti chuan Lindra zok zot tur chuan alo ti sak mai Lindra zok vek hi an hun put se lui chin zo kania karai in anti fel ni tur rawat pon a boy thu hlerin alo chang chin karai chuan zakmok lo hian karai biak theina tur number chu diela kanaute lo pian chho huna chuan Lindra fa pau ba bera ron nianga alen huna I chan him wangin lom thula hil du mai thei che sin te ti zel karain fa pau pa bermu ati chuan Lindra chuan mil po hi ron mel ngam lo ama biak theina tur pek po chu du lo ma se karai chuan doctor in dam lawa biak du lo chu dam tuin tan kal tlatani ati le chuan ape ve ta nge a karai na WeChat idea du chan chu Lindra ne na an thalak poste karai hian lo mu fe zel sela thik sela adu wang chawania a thil poste a han en chuan naute thil le in ne na tur thil hlir alo ni Chloe thin urlu tuk chuan a delete sakmaka ma se karai chuan dam tuin dan po chhia chu hlau bok si ma se Gavin hian thil ti thei hle in dam tuin lam chu phone in dan chu te bo ngal tur chuan avashila karai tan chuan engkimati theyang karai na thik nan thil thuna va tumle chuan atlang theita reng reng lova a block ani tia sha chuan thin urlu tuk hian dam doin na phone director hena a han chwa chal don chuan chu tiang dan chu kan ti bo chia tin call chu a off maka karai thin ur chu a in so hong mai anni pathum thilei tura chuak chu karai dam doin lamin anrun call le thut sia chuan an vada let lea karai lu mai tum chuan Lindra chuan lo chang ringin a rui hle karai chuan lu san fatin anghak char mai re takang ha nuwa po chuan karai chu ran chuak the mai si lo ron tlak chuan damdoin chunga chuan avaluta nurse duty hne na chuan karai omna chu zota ani chuan a hona rei to thu chu lo shil le si karai chuak chu Gavin hian nei turnen lo muak ringin damdoin hnunglama chang hian lo ho pui dai hi lo ni Lindra muibu rafa ho chuan karai chu thutlenga thil ei tuamin alo om nok noi maya Lindra chuthak ve mai tumpo chuan a balu tuka a thole an thutleng puan de nuam tak ni chin kha ti fire ol samjok nan tin letter hian alo thak veka Lindra chuan angai theilo so thle
Lindera dana wang chuan lungoi lovin karai na ron pili chemi min ron rela mi te chu ti le zela Lindera chuan min tan che san tu zok lain ing wangin nge min ron piak matanga ati po chuan awoi du lo a phone chu a en sak khera Lindera phone a hian checking device lo da in damdoina kalani ti chu a hmuta a karai mule tu ngai lo tur chuan a tile ma se Lindera chuan a thil chwal ti te wanga karai ti na chia a sha chianga rulet lenge ya doni ma se karai chuan nangin min hmangai reng chunga ani nei reng chu ta na a thlak jok fe lo mo tin aril ro chu a kwai peng le a Lindera na phone han ti le chuan a lo reset sak fek he lo ni karai ne na an sul hnu hnu che ei om lova thai bo fek chu dua ma se athil shat lo chu he phone a hian Lindera document poimo tak tak an project khoilai tharuk chung alo pai pui to chu omin abo 5 vek mai ni thum hnuwa present mai turani to le ngal Lindera na thil ti poi thui zia han soite chuan thok chhor tam takin ya adang siam tir le mai ro tin a sha thiam phalo company ya chuan kal ngalin a ko khom hala ni ni chung zet an han tho hun huwa chuan an siam fil le thei shamani a secretary tol thutur avon lai tak chuan karai chona ron mu fu le Lindera nu puini box si lo ta chu secretary sarai chuan appointment tel lova alu top thei lo thu chu lo shila karai ka jin chuan na zet hian ron beng ringot mai Lindera chuan midang zong chu a chhuat tir vata karai chuan sarai ban tir vat tur chuan a ti ngal bok pasal fanau ne ni ti shil chung po chuan ban tir nge chu dua anor chunga Lindera la chuan a thu oi thei bok si sarai chu ama thuina bang tho tho company dang ne na inbiak remnan nei tura po chuan a secretary per a bang bok si nen Leo chu a secretary tan chuan shwaita a karai po chuan loyara ni na angin zue tum ve bur bok Leo chu document keng tur chuan tin an chuak ta a hmunan va thlen chuan Mr Starling a chu biak lo nuam em maya sum do na lampang an han soi chan do na Linderan proposal mutira tum chuan Leo khan lo king reng reng lo hi lo ni Mr Starling a tan chuan in za lo na le in ngai poimo lo na lian takania Leo la chu a phung lungin mitati kham mai bok si nen chhuasan mai chu tuma Leo chuan za lo taka chung khum chiamin contract chu sign lui tir chu tum tamai Mr Starling a chu a thil tonin a chon em awang chuan nikho shalovin aum zui tanghal an nomna restaurant a tho chuan karai le Gavin te chuan zanria an lo kil dun veya Gavin hian lekha zir chhun som tumin akal bole mai dona in thana tan tin anin hmuni Mr Starling at luk thuda wang chuan doctor aron zong ruaya doctor om chun karai chu man mo tak chuan atlan chuak ve ngal a hmun han thlen chuan tum lo to vin Lindera nen chuan anin hu pha karai chuan CPR te tin Mr Starling a chu aron har chuak le thei shama kal le mai tum chuan Lindera chuan lo vuan dingin soidu nei hmel te hian a mela ma se Gavin chuan an zanria kil lai an la e zo lo thu soina lo danga Lindera chuan kil ho mai chu rot vele anu pui chu angai ve ema a moile moilo po chu don phato lo Gavin chuan karai nei du nei chuan kati sak ve thei alo ti ve saka Lindera ngai thei lo chuan ilo boy ve na tur om lo nge inin ngai zong zo ka mi tina zo ta a karai chuan Gavin a kut chu kain o kanin ngai zong atita a Gavin chu hlim lutuk Lindera chuan kan lain chen fel lova kanu puila ni ti hi thei hil su ati chuak ta a ma se karai chuan nangpon ko pui chui nei tho ni lom ni inrol boy to lo ve ve ang ti nan kal ta a Mr Starling apo waitress chuan a kai chuak ngal bok ti hian Lindera rim taka tharuk chunga thona chu a thlon ta vek mai karai le Gavin te in an thlen chuan Gavin hian a hmangai thu chu shila tum ta ma se soi ma chuan karai chuna soi tum chu a sha thiama pasala chen chowa alain pe lo thu chu shil ta Gavin chuan kalongha kangche ati po chuan ilano panga kalaka ihun khoral tu su tin a hnar tlat Chloe Khan
PhD ti le do na tia lekha zira iriroi pe kangai do na me che chathak itong buk do na lom atile gifin hian karai tan leo leo apartment alaya chabi pe ka hantum chuana du lo na sa hle a PhD ti chung zong tal chu lawam tur chuana ti tlata karai po chuan alo pom ve ta nge nge zan khat chu karai ka zin leo kha rui chungin lindra kar hi ron khal chuaka mi pakhat asulhum ta hlo mai Chloe chuan a chanchin sia tang ang chu karai ron shil ve veka lindra chuan puyatum hmel lo ni ome an panhi chuan thilei tur chuan an chuak tu na chuta chuan lindra le karai le leo te chu local vein leo chuan poina asiam le chiam mai a unau nu rai por chu midang aya lu ma saktir phet chu tumin chu dordan kal tlat ni si leo chu au chuak pung phung ringa karai te pani ve thung chu reservation siam sa an ni boka an nutlang hal mai Chloe chuan tingi zela tang do ne mukatia kholaya telom theile alo ti su suwa karai chuan lindra na puyan yang alo ti mai lindra hian anrin ai te in thila ti thei mel Leo chuan karai lu yarani le lindra ho sakna chu achapo pui hleya tu ma za to lo waiches chuan bendai tumin hansui fia china omchia om chuang lo lindra la achungoi that mai boxi karai te po chuan an thomaring ema fang chuan an vatak chuak vele a lindran karai te mo chuan aka ho mai karai po chuan mu ve ngalin apapan hnaya karai zo kina zui ruang chuan chwa le phe chu tum channing ma khai nei lo ni lom ni kha tuna lindra apartment te chu ata leo lewania in chennai ti fel chuan in nei lo ni maya khoya ngei lom ve ta kang I hlo tlem te mang te chuan I in dai om si lova linder poisa tlem te chu si chwa sak vela in le ve na tur tin amusit hle linder angai theilo chuan a khapta chu vele leo chu ronin rolin karai hi I me chani to ni lom ni tinge he nuwa ya hian hauzok thei aron tia linder chuan ngoi tur chuan ti na vin shep chu chuan leo chu tipong porin ring tak mai hian he pa hian me che pahni ko pa a me nen chuan ka ke zin hi mi ma anti du dania ati chuak chiama Dr. Rhodes ka sha chualo chuan bel pa khai nei em kha inin hmanga hle ni lom ni tia givin a ham kai tak phei chuan karai chuan a peng ta soka a chutna chuan a chut san vele karai chuan un zui le in hmel shat kan ni boka dukan in chomila ronti le in aronti boy le ngat ngata lindra in thashung ve to lutuk chu ngai dam ronti la leo chu chwa pui mai hantuma ani chuan alo tu lo na samai an high school kalaya lindaran karai chaina sachin zia te chu tuna araita ka wanga du talawang chuan a chwa chowa karai chu kai chuak lopin kota chuna the phei dora a khupa pil phung mai lindra la anep si karai chuan muang chang hian karai chu panin dimlo tak mai hian a peng soka loyar ka nei hi ka khingdon che atiroka nangle ka jin hi ka khing chewanga Justin tu lam ngen chani lo endon nia atia lindra hena po chuan I mei chia hi veng charo ale pe ka chuan ka to thei fak to lovang tin an kalta karai le aka jente chuan thil thleng chu enga tan fak ma an ngai lo nge ni ei to ringot chun langai to a lindra chuan khatyang hnuwa po in la e theyang mo kara tiang hianing tinge yom tak ka she to lo che ati sapa amanga I masaber alo swang to chin chu an han chen tlan chia chuan anin mil lo zia anin muchiang tual mai Chloe thin ladam theilo chuan police ne na report mai chu adua ma se karai chuan chu tiang em chu angai ati vak si lo chu ti lai chuan lindra nu chuan ron kol te hlola in hliam ti kalo hria anavia vem kara kati pal o karai le lindra te chan chau an yanga lo ngain ina kalu tira chu tiang ni lo se chu lindra nen hian tiang hian inom lo tur tin ain thiam lo hle a lindra hi in chirin ron let le se ilo la pom thengem ati chuan karai nen an cheng tun to a in chena le kha lo sen fel fat turin lo shil don nia
kan chat tlang zok na turin ti na lo changa lintera anu to tura vakal chuan anu chon a lo bi tha pe lo karai angai na chan chu afa panun na chan him tu ani wangle Mr. Hesa fanu ani wang chau kha nia afa pa te nei na ti chevek tu chu angai dam theilo karai chuan lintera chu chi ai tak mai hian arun zong lu trawya rei mulovin om theilo kalo kol ngat ngat chia tingei lak lo tin ron rak chiam chiama lintera nu shi sel lo bok sa nin zolovin ni ko shelo chuan om ta ngala karai chuan anu tlu chu enga tan ma ngai lo a boy boy chon lo boy veya tingei nun rong em ka zen je lai khunga tin a zui lom loma dam tuin lama chuan lintera le karai te chu elevatora an chuang dun hlala I khu pil te chu enge ana ti te chu zotin anu dam tuina om thu chu shilveya elevator ron in hon chuan karai chu lo tin ringin anni pahnia mu dun chuan a boy zo le arak chiam chiam mai karai chu in rol pe lovin akal san nal nal mai ma se relova chloe chuan non kovin karai in ti hloma tum thu chu ron chila karai chu a ko thu ron shil bok karai chu pona mi nan lo bor lai mai kai run kala mu chuan doi thiam nu ka pasal thlem tlui ni mut puya te tin chung ko ti tar jok jok ka chona pule ta ka pasal ne na ka fa kan pai mek la hian alo thlem tlua ati chuan mi puilam chuan athu soi chu an oi hlom hle he mi ten nom nu wang hian ka pasalin ka zen je la khunga kanaute min ti tlak sakloya min chen ma ka tumani tianga doctor himo hedam doi hianin neya tin ain la khungai thak chawa karai chon pan hnain ennom siami cha ka ni ti ro ani chuan in thir suang che inin kara in rol zo ka min chhuani ti ro tu zok nge in rol boi zok chu kan chiang lindra nen chuan in chen chu kan tum nge ya ma se kan na ti fel lo danang ta ka chuan miss roach ka ni chuan nang miss he si hi iron in rola kan chung ko ti tar du zo ki ni atikal kala karai chuan chapur chung hian lindra hmangai zok chu keima ka ni thawalom ka ai o tu mai mai ni kha lindra nei tu tur zok chu keima hi ka ni ati le chuan karai chuan al cha sam ti na chu arun phur chhuwa ka naute vun rong hi a uk dewa a mel manga chang chuan tha polani mel ka soi thui vewa ngai lowang doctor ka ni na ang chuan soi chhuak lo tur che ka ni ya ma se minnor lui tlat chia atia karai chuan soi tur nei mang to lo lindra hmangai na adu luata omdan chin to ka shelo ani nunglam zunga tol chuan motor herun tlan thuta karai chu aron super lop mai damdoina chuan karai nu le pate chu anon kal ngala lindra chu aron an khum hal don dona lindra chuan inmak pa ka ni lo tunmai khan thil thlenga tamlu tuka thil tam tak ka mu fia ni karai nen hian kandang lam to emema kan no pan lai thin lung kha puitlin hu chuan kan keng tel rang theilo ani ati veta doctor po chu ron chhuakin naute an chan chhuat theilo thule naute nuai ro a that thu ron chila karai chuan nawa paile thei tu ngai don lo bukani karai po dam lo chan chin na pholana wangin shimnan a hna chang chuan panania thin ur thak veu ma se dam tuin dan po chhiat na ni tlat chi lindran voi tam tak biak le tum thina ma se karai chuna lak sak ngai lo chloe kal tlang tala biak chu tuma ma se karai chuna ngai dam ti na vel chu angai thla pe lo in chenna le kha ti fel zung zung chu tu to mai ti chuan tu ka chuan in chenna ti fel tur chuan anin muta a lindra chuan karai chan pol tur chu pek chala duwa wang chuan karai chuan asign ve ta nge nge atop nan tal thilei tu ni la te ti in karai chel re ve deu dan tur chu adap roi mai I bung roi na la tam sia run la la te ti in chhuan lama siama karai chona du lo anin biak lai tak chuan karai nu chuan run bia in apa che chwal tu chu arun soya ahman mo ema wang chuan lindra chuan a thla a anu in lindra mela mo chuan alo lom lo khop mai alet le hnu hnuwa karai hian anu te phal lo chung chung lindra hian nei luya lindra hmanga ema saper
a thei ngil thei ngai lo ne na khai khin tlak alo ni ngai reng reng lo anu te thu chalo ngai thla se tiang te she phi tong lo tur pona fa chwa chuan lindra chu alo ho reng reng lova apa room tur aman to zo ka lo book fel saka ma se tiang hian chaviao ma se thleng to chu thleng to ani tho tho chianang tala in po taka om sui chu tua ma se karai chuan ex ne na chian ni le ti vel chu adu lo bur karai nu le pa te hi chung ko pa ngai ve mai an nia an phunu nei chun hi an engkim ani ve a karain an pathum chen tlan theina tur ina leite chuan an hlim tlang hle lindera po apa dam do in chwalum nan te chuan ron kal ve a ma se karai chuan ale tir le ngal anu chuan lindaran ron sem chung reng chu makati dewa thil kan nei theilo hi a hlupi kani mana karai chu damduin lam chuan ron ko let le in kal nga la tuma kalkonga a taxi chuan na chhelo mai taxi danga chan lai chuan lindra chu ron kalina kara chuan lu tir luya karai mental hospital a da thu te chu a shil mel mela ma se karai ta neng mani to lo damduina na chan vele thei chu a hlim em ema lindaran angai damna chan thei in be siin ala jem chung reng bok anin le thara chuan anu le patinen chuan an cheng ho ve to poka nun tharin an nung ve thei pet pet to ma se ni khat chu karai nu le patinen chuan in muin anni nu pa chuan karai mental hospital atanga shoi chhuak sham tur chuan an nge na ati thei ommia lo thila nu lu le chu angai thei lo hle lindra byak sak sham tura an ngen mek lai chuan karai ngun bun lai chu an mu fuwa Mr. Hesa chuan hei hi itani tak takem tien an phok dun kher mai he ngun hi an fanu tak tak karai anu ina kut nge ya phir sakania design dangom theilo ni khat chu an fanu nei chun an duat em mai chu abo thup maya muni reng reng om theilo an zong be dung chuan fanu dang an lata a hminga karai an phuata ni chu an fanu tak tak chu karai alo ni reng tia sha chuan awoi theilo anu le pa te hian an duat em awangin an fatak nilawanga hian alain ngai ngai reng reng lova anu le pa te tak tak ka hmuti po chu anu te pula chuna soi du talo atu ka chuan linder le Mr. Hesa te nu pa chuan aron mule a asam mangin DNA test an lo neya an fanu tak tak chu alo ni nge ye wana lindera tlanga changa chan him tu po kha karai jok le khelo nia lindera chuan katet laya min chan him tuini ti shemia lovin kalo nei che a khwanu samsui kan ni nge yang tin a hlim lutuk ma se karai tan zia phato lo anu le pa te bula engma soi chhuak lo tur te chuan a ngen choka an nei chun kania nangni chuan fadangin nei to lom tia apa nga yanga hi ka thang jok ati tlata lindra chuan hun chadang pele sham tur chuan han dil le a ma se karai chuan kafa ka ti tlak ta kha min pele le thengem tia chan chuan ngoi mak karai chu mental hospital atanga lo tlan chuak ruin chem hian karai chu ron viatuma ma se lindra jok chuan loin do man hlo anunga chuan a vita ni ko shelo chuan a omzui ngal lindra zaya ni lai chuan karai nu le pa te pani chu anin muta a chuta chuan Mr. Hesa te chuan karai an fanu dik tak ani zia te le an phal sak shamani chuan a khat tok tala karai mu ve te chuan dela karai nu le pa te chuan ama karai na du phot ni chuan in tlo po chu an lo phal lutuk an fala karai ne na anin zomna ti cha fek chun tumbok re tak nuwa lindra churun har chuak ve ta ma se chem vi na khan a spinal cord lo khuin akal le thei to ngai don lovani zeng kum khwa to ringot tur chu atwar thiam lova karain ibula kom reng dona lom tia nima tumpo chuan tingei omanga kanupui roni chale dona mi atia karai chu ngoi reng min hmangai to lo tak zetani tiang hian kom to puka min hmangai turin ka phut thei to lo che kal to ro in mule to ngai lovang tina kal tir ta karai chuan ramdanga lekha zirzom donin anu le pa te po ashwai dona
anun hlui tuam lo tak po poi thelo na hmuna chuan hlim takin anun hmang ve to don ani atop ta